Midang tana malsawmna nih tum mi, mi rilru thianghlim leh dik, party leh ram hruaitu atan chuan kan duh a. Thusawi tlawr thiam ringawt leh enge a thusawi hre zui leh si lo, sawrkar hun atana ngaihtuah zui leh si lo, vawinia kan Chief Minister ang ringawt te phei hi chu Zoram hian a mamawh tawh thlawt lo a ni tih hi kan hriat tlan niin ka hria. Thil dik leh tha chu sawrkar hmasa te tih pawh ni se, Kan lo sawrkar leh hunah pawh chhunzawm hi kan hreh tur a ni lo. A dika a that phawt chuan ram tana chhenfak awm tur a nih chuan zpm rintlak lo tak tena an lo tih ve chhun pawh kha ni se langin that taka an chhunzawm aia tha a chhunzawm tum tur te Kan nih hi a ngai a, kan chhunzawm ngei pawh a pawimawh hle dawnin ka hria a ni. Tiang chuanin hei Lengpui Air Force ram lei chungchangah te zpm te hian a vawiinniah zpm chauh pawh ni lo keini party te Zoram mipui hian a man a tam lutuk a, An insem a, Pu Hriata hianin a sawi vek a, Nuaiza atanga ka then leh chuan nangnina in rawn hauh tam lutuk chuan Central te leh Mizoram sawrkara man tang eitu tur te hi ka sem teuh an ngai si a, ka daih lovang a ti e. Tih thu kha a rawn sawi chhuak a. Chutiang ang ni reng si, mnf ina an lo tih tawh a ni a, chuvangin hei hi kan chhunzawm mai a ni tiin inthen nan, inthup nan hman an tum a. Khatiang ang thil hrim hrim kha thil tha lo a nih chuan, Man tang kan ei tur a awm ve avanga hma a mi ten an lo ti tawh chhunzawm erawh kha chu thil pawi tak. Kan hotute khan cheng khat pawh an la lak loh laiin la tur chan tur nei anga an han sawi leh phei hi chu thil runthlak awm tak a niin ka hria a. Chuvangin, kan chhunzawm tur te chu keimahni chan tur a awm ve vang ni lovin, ram leh hnam tan, defence thil atan thil tha a nih chuan kan ti tur a ni tih lam a nih chu. Tichuan, mipuiten he thilah hian eirukna thil fel lo tak a awm a ni tih an hria a, CBI case hial a awrh tlak an ni tih an hriat tak siah chuan vawiini hian case rip tak neiin heng ho hi an awm mek a ni. Amaherawhchu chu hlauhthawn ka nei a, Police hian an sawi thin a, kan hotuten min zirtir thin chu ru rawh, mahse in man tir suh an ti thin a ni an ti a. Tak tak ni maw? Chutiang ang a lo nih phei chuan a zirtirtu IPS lai kha vawinia chang hnem ber khulai Lengpui ramhralh chungchangah khan niin mipuiin an sawi a, kan hre bawk si a chutiang ni tur awm chuan. Chuvangin, Ru rawh, mahse inmantir suh tih zirtirtu thin kha an inmantir thei angem aw? tih te kha ka rilruah chuan ngaihtuahna lian deuh a lo piang tlat mai a. A engpawh ni selangin CBI court ah khan thiam chang mah sela, vawiinnia mipui te ngaihdanah hi chuan thiam an chang dawn chuang lo. Chu chu a pawimawh ber. A nih leh kha kha lo ni ta sela. Vawinia hian Education Department-a an Minister chuan vawiini thlengin mnf sorkar min beih nan sikul tam tak kan upgrade, a then kan provincialize te an dinhmun kan chawi kan kha tam tak a awm a ni. Chu chu an rawn cancel leh ta vek mai si a. Chumi chu chhuan lama hmangin rah rah chhan tur engmah dan an nei lo va. Hei hi an lo pawng pawtih ve ringawt a ni. Tui um pawpa tui dah ang a ni, a ti a, vawiin ni nimin ni lawk thleng pawh khan a sawi tui ber. Zpm sorkar chuan an sawi tui ber a la ni. Hei thil dang engvang mah a ni lo. Mipui tam tak leh khaw tam tak ten an phur rit chhawk an tul e tih kan hotu ten an ngaihtuah a. Chutiang atan chuan tun tunge dan siam thin an hria a. Dan siamtute chu legislator, Assembly-a Legislative Assembly-a mite khu an ni tih an hria a. Chutiang chuan harsa tak chungin an lo hlang kai a, khatah khan an tan hian Lengpui ram a a hralhna ei ve tur anmahni lut tur ang kha awm ve ta chu ni se, vawinia hian kha thil kha an chhunzawm em em ang tih hi kei chuan ka ring a ni. Amaherawhchu an tan ei tur a awm ve lo va, mahse mipuite tan hlawkna, zirtirtu tam tak tan khan hlawkna, khawtlanga thawhlawm lo thawh chauh chauh thin phur rit chhawktu mi sang tam tak phur rit chhawkna a ni tih kha an ngaihtuah duh reng reng lo. An tenawm hi ka ti tak zet a ni kei chuan. Chuvangin thil kan ngaih pawimawh te hi ngun taka ngaihtuah a, enge min vawlet thei tih kan ngaihtuah a pawimawh. Chuvangin mnf sorkar hian tunge dan siamtu, tlawhchhan theih siamtu chu tunge ni a hria a. Chu sorkar ngei chu inthlan lo awm leh tur atana kan sorkar a ngai a. Dinhmun harsa tak atanga kan zirtirtu rethei tak tak te mipui zirna an fate tan duh si a, an pa te theihtawp lo chhuahtu NREGA atang pawha an hlawh chan ve an lak a, an lo cut sak thin ang te ngai tawh lova khatiang ang siam theitu tur chu e keini a ngaihna hria te kha kan ni awm ang e aw ka ti. Ram tana tha turah chuan nichina kan sawi ang khan e chhunzawm zel a tha kan han ti a, anni chu ram tana tha tur ni lo, anmahni pumpui puarna Mahni tang mahaina avanga chhunzawm duhtute chauh an ni a, mipui rilṭamna leh an manganna kha chu a ngai ngaiin lo awm rawh se tia pawi ti hauh lova khawsa te vawinia hian sorkar kan hrawn mek niin ka hria. Hei ram te takte Burkina Faso President kum 38 mi lek mi chu a ram dinhmun a hre chiang khawp a. Vawinia kan Chief Minister ang ni lo hian Chief Minister zpm Chief Minister chu motor changkanga a chuang ve lovang ti a, motor changkang ber ber Chief Minister hmasa lam tena an chuanna ngai reng reng loh pahnih leng thawt tu ang a ni ve lo a ni tih kan hria. Ani ani chuan a ram dinhmun an rethei dan te. Chawikan a ngaihdan te kha a hria a. Tiang chuanin amah chu sawi lo, an sorkar officer ten motor changkang man to an ei an lei reng reng chu lei tawh lo turin order a chhuah thuai ngam a ni, a sorkar tan tirh khan. Chutiang ang chu mi ram hruaitu te, hel hruaitu ve mai tho te pawh kha an nia sin mawle. Tiang chuan Ibrahim Traore hian sum puk a ngaina ve lo va. Tiang chuanin an ram a lo awm sa International Monetary Fund, IMF an tih te, World Bank te sum puk awlsam taka an ram a lo in bun nghet sa te pawh kha an rama chhuak tur khan pawi a ti reng reng lo a ni, a duh zawk a ni. Sum puka hmar hruaitu ni ai chuan khang te kha engtin nge an awm thin tih a hria. An sum pukna te thu hnuaiah khan an awm thin a ni tih an hria a hria a ni. Zpm te erawh chu an thutiamah an ding lo a, an thutiam a tha em em a, an thutiamah khan mipui ten beiseina sang tak an nei a, politics la ngaihtuah ve ngai lo, vote nei thar tunge chhia tha tih pawh la hre lo zawng zawng te khan an intiamna chu a tha tih an hmu si a. Chuvangin, kha mite kha vote nei thar khan an vote tak vek avangin vawinia hian sorkarna changin an awm an awm a ni. Mahsela an thutiam chu tih puitlin leh chu sawi lo, kawi tinrengah dawt an sawi zar zar ta emaw tih theih turin tuna sorkar te hi an awm a. Thutiam bawhchhiat hmang Zoram hian kan mamawh tawh lo reng reng a ni tih hi mipuiten an hriat atan ka sawi duh a ni. Kristianna kawra hmangtute hi Lal Isua hian a mamawh lo va, dikna leh felna roreltute hi a ni kan Pathian hian a lawm zawk chu. Muslim tlangval Traore pawh chawi kanin a awm a ni. Kristian a ni reng reng lo. Chuvangin vawinia hian kawr a hman hi kan Pathian hian a lawmin a rinawm lo. I sawi zawngin i nihna a lang tih hla kan ngaihthlak thin ang hian kan officer te CM in No! No sir ti ngam thin rawh u ti a CM lo Minister dang te pawhin an lo tih thin ang kha vawiin nia hian an ni ta zel em? Entirna pakhat chauh sawi ka duh a, PR Lalrodingi a hming te pawh han sawi ta mai la, a ni ka sawi chhiatna tur a ni lova, an officer an lek lama kha a nih avanga sawi mai chauh ka ni. Hei hi OSD to Chief Minister-ah dah a ni reng tawh a, chutih lai chuan eng nge ni Tourism Director atan a ni maw kha? Aw dah kan CM-in an duh leh tlat mai a. Chutiang chuan amahin officer te a lo fuih tawh ang khan kan officer fel tak tak te hi an awm zel dawnah ngaiin file an han kal tir ta a. A tawi zawngin sawi ila, chutah chuan file a ziak thei zawng zawngin i ti mai ang. Khang khan hei hi kan tih ngai lo, tun hma sorkarah pawh an la tih ngai lo a ni a, an hmingchhia ang tih hlavin a tih tih theih dan pawh an hre lo a, dan siam that a ngai a, a tih theih dan chu. Mahse chutiang a nih dawn pawhin tuna sorkar hian an pute hian An hmingchhiat phah hle dawn a ni tih an hmuh tlang avangin tih loh a tha ang tih an rawn ziak chho zar zar a. A tawpah DPNAR Minister-in. A, hetiang teh nuai hi a ni bawk a, tih lo mai ni se langin a tha ange tih thu a lo ziak ve leh ta a. Chief Minister-a a decision turin an thawn chho ta zel a. Tiang chuanin anmahni duh ang pawm chung ang reng tho sia inziak siin OSD duh tawk mai lova Director a dah ngei kha a kawng a zawng leh ta hram a. Tiang chuanin khatiang anga a tawp a mawi tak si a, a tih loh tha ti awm ang taka sawi si a tih ngei tura an hotena an hriat theih tura a ziah si avangin an dah lo ngam lova an dah ta a. Tiang chuanin mualphona a venpuitu Nosar lo ti thin ang che u, kan mualpho hi a hlauhawm a titu khan a la kengkaw dawn emaw an tih laiin ama thuin a hnuaia mite zawng zawng thu paih overrule khan Director-ah dahin a lo awm ta. Mahse, an karah harsatna namen lo a lo awm a, RTI chhanna a khami Director chungchanga zawhna te RTI chhanna chuan a rang ber ang a tiin vantlangah te an sawi chhuak ngam a, mahse khai a rang daih kha a tam tak kha a lo awm si a. Tiang khanin chawp leh chilin mahni tang hmahaitute hi an mualpho zar zar a ni tih hi mipuiin an hria a ni. Tiang chuan enge Director-a a dah duhna chhan tak chu a tirah kha chuan Pi Lalrodingi hi NEC-ah te pawh lo zu awm tawh a, NEC lamah te, Central lamah phai lamah te fund sawi chhuak thei tura mi zei tak a ni tih an hria a, chuta tan chuan kan hria a kan duh a ni tih te a lo tlang thang a. Chutianga an duh nih si chuan OSD a ni chung khan engkim a ti thei alawm. Director aiin a post kha a awmna kha a chungnung daih zawk. Chief Minister tir angin hmun tinah a kal thei. Chutiang ang chuan fund tam tak chu a rawn hawn thei zawk dawn lawm ni? Director a ni kher lo khan Tourism an hmangaih a ni, an duhsak a nih pawhin tah chuan an pe mai tur a ni dawn lawm ni? Mahse, i sawi zawngin i nihna la nge tih nichina kan sawi ang khan A thil tih khan a nihna kha chiang takin a rawn hai lang a, OSD chu Check Authority a ni ve tlat lo. Check Authority Tourism ah chuan tunge Director? Director ina a sign a pawisa a pek chhuah loh chuan Chief Minister chan tur kha awm ve a rem dawn lo aniang a. Zeppuitu tur kha a hmu dawn lo aniang a. Chutiang ang chu mi hmangchang hria te chuan sorkar kalphung hre tawh te chuan an ngaihdan vek a ni vawiin niah hian a mualpho a pawi hle a ni. A hnung kan lo zui nasa tawh thin a, a han sawi vak pawh hi a hrehawm thin a. Mahse, sawi loh theih lovin keini ang duang pawhina dik lo nia kan hriat hi a ti hnem ve pap pap ta em mai a. Kan sawi avang te hian insumna chang te lo hria nih chuan a lawmawm khawp tura beisei ilangin a tha. Sum ngainat hi sual bul a ni. Tih hi a kan theihnghilh ngai loh atan sual tinreng bul chu sum ngainat a ni a, sum ngainatna atang chuan thil dang a rawn hlet a rawn hruai chhuak leh ziah thin a, sum ngainatna chauh pawh ni lovin thil dangah duhna a nei zawk em ni le tih te hi thenkhat chuan an chhut vak vak mai bawk a. A mualpho lo tur, mualpho palh te pawh hi thil hlauhawm tak ni te pawhin a lang a ni. Tiang chuan a tawp lam hnaih dawn tawh ila a tha ange khi a kal leh duai tawh mai emaw ni. A tawp ber atan chuan kan kohhran hi tluang taka kan kal tlan zel thei. Kan kohhran eng pawh hi keimahni theuhah tluang taka Pathian rawngbawla kan kal chhoh zel hi ka duh khawp mai a, chutiang a nih lai chuan kan kohhran hruaitute ram hruaitua an awm ve si hian a lal ber ber te an nih si hian kan kohhran hian kan tuar thei angem, kan tuar tan mek em, mi rilruah hian ngaihdan thar a awm ta thei mai em tih te hi Kan ngaihtuah zui a ngai a, helaiah hian Kohhran huang chhung a ni lo na a, maherawh chu Kristian vek kan ni a, Kohhran mi vek kan ni a, kan Kohhran tan thahnem ngaitute vek kan ni. Chutiang a nih avang chuan helaia sawiin Political party office a sawi ni mah selangin hruaitute, Kohhran hruaitute pawh hian ngaihtuah zui se ka duh khawp mai a, he ka thil sawi tur hi. Kan ordain upa te hi an dinhmun hi a pawimawhin a zahawm em em a, chutih laiin heng kan chairman te ngei pawh hi doctor a nihna ai mahin He laia Pu Zaute pawh ukil thiam tak a nihna ai mahin Kohhran Sarkula an nihna, Upa Ordain an nihna hi kei chuan zahawm ka ti zawk. Chutiang ang chuan Upa te hi kan en sang hle a ni. Kan beram vengtute, min vengtute, an beramte kan ni a. Chung tena An hmuh tleu theihna tur anga vawiin nia kan ram hruaitu ten thil an ti duh zel, an awm duh zel mai hi thil pawi tak, mualpho tlak tak niin ka hria a. Chuvang chuan dawt sawi pawh ṭih lo, Kohhrana an nihna ang theihnghilh vek a, dawt sawi pawh ṭih lo, thil dang pawh mite tih ang ṭhin thli ve mai thei zel. A, thil dang ah te pawh sawi tur a la tam mai. Sum tamna ah chuan midang thil lo tih tawh pawh kan sel duh zel bawk si. A, sum tamna lo ah chuan Sum tamna chuan mahni chan tur te awm ve dawn ni tia hria an ni a, an nih si chu an ni a, khatiang anga kha chhunzawm leh duh mai si. Khatiang ang te kha vawiin nia kan ordain upa te hian sorkar hi an chelh ta si a, chuvangin ka ngaihtuahna phei chuan, Kan ordain upa te, pastor te phei hi chu Chief Minister leh Minister ni tur te phei hi chuan awm ve tawh lo mai sela tha zawk lo man le. Democracy ram kan nia a insawiselna te tam ropui sia. Chuvangin kan kohhran hian kan tuar ang tih hi ka hlau hle a ni. Ngaihtuahna thui tak chu chuan min pe. Chuti chin mai chu sawi ta ila niminah kan biakinah ka sawi nghek tawh a kha aia na khan sawina remchang deuh kha zawhna te kha rawn awm leh zel bawk sia a Pathian ni leh a zawhna te nen khan ka kai khawp a min ngei tak tak chu tam ngawt ang. Mahse thudik hi ka sawi thinin ka hria a. Ka pawi ti lem lo a, a tawp nan chuan a tawp ber atan chuan kan ti tawh a, a tawp nan a hnukharna atan chuan mnf sorkar hi sorkar dangte nena khaikhin chi pawh ni chuang lo ka khaikhin dawn lo va, vawiin hian ka sawi duh chu Zoram tan hian hna kan thawk thin a ni. Keimahni a helaia awm thin te chu mitling lo te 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 pawh kan ni ang. Mahse Pathian leh ram kan ram tan titu te Pathian hi kan hre tak tak thin a ni em? kan hotute hian tih min ngaihtuah tir a, Pathian tanpuina khawngaihna hi an dawng nasa em em a ni. Politics an lo khelh chhan mahni tan ni lovin mipui tan hian he ramah hian thil an lo va ti hnem em tih te min ngaihtuah tir a. Mnf sorkar Pu Denga hun lai atang tawh khan an lo chhuak a, sorkarna an han nei a, chungah chuan kan khawpui kawng te hi a zim hle mai a, sawtah ramhlun veng atanga Bawngkawn, Bawngkawn atanga Durtlang, Khanglai kawng zim kham, Bakbarek Durtlang chho te ka la hrehawm em em thin a ni. Khang zawng zawng kha an rawn ti zau chho vek a, vawinia hian a nuam em em. Kan Aizawl khawpuia kal nuam lai ber te a ni tawh em tih theih thawhin kawng an lo sial tawh a. Tiang chuan vawiin nia phei chuan Durtlang atanga Sihphir thlengin Kawng zau nuam em em in kan lo kal thei leh chho ta zel a ni. A ropui hle in ka hria a, heng kawng zauh te hi thil na mai a ni lo. Aizawl khawpui chhungah khawi lai mah hi kawng kan zauh hlei thei tawh lo. Lamlian thlang lamah kan dawh a, Kan intih theih ve na tunang hunah chho ah tawh chuan kawng kawi lai han tih zau hlek hlek tih mai lo chu tih theih pawh kan nei tawh lo. Sum sawi chhuak thei se lang chuan khawi lai pawh hi a tih theih. A chhan chu compensation in an lo sak zelna tur leh khawi lai sorkar ram emaw in hmun tha tak te pawh kan sawhthlak a kan pek theih chuan Tih theih loh a awm chuang rih lo. Mahse chutiang tumna chu tun sorkar ah hian an hmel kan hmu lo a ni. Ten kan building lian zawng zawng hi i ti teh ang. Kan sawi sual tampui lo mai thei a. Chaw chhunga terminal kan tih te, chaw sap rawnga terminal kan tih te, a leh thil dang heng kan secretariat, new secretariat kan tih te heng zawng zawng hi he mnf kup chhuak hi a lo ni a. Chutiangin Assam Rifle sawn chhuah mahni lawka kan kuhmuma parta zpm sorkar te hi Anni sorkar miah lo mah selangin sorkar vawiinnia sorkar hian an sawn chhuak dawn tho tho a ni. Chuvangin fak tur an zawng a nih chuan Aizawl khawpui chei chungchangah hian mnf party, mnf sorkar bak hi fak tur an awm chuang lo. Mnf koki-ah An sul hnuah kan rawn par chhuak ve mai mai, midang hi chu kan ni a ni tih te pawh hi hei kan mipuite hian hre nawn leh sela a thain ka hria. Thil hi kan hre rei lo khawp mai a, sawi nawn fo a ngai a ni. Tiang chuanin chu mai a la ni aw zawng lo va, hei. Hmana tawh khan Silai mual atanga Aizawl Diversion, Falkland, sawta Zema bawk a lo chhuak te hi mnf sorkar lai atanga bul tan tawh kha a ni daih a ni. Heng te pawh hi kawng paih mai Aizawl khawpui tawt lutuk tana han tih engthawlna mai a ni lo. Chungah chuan tuna kawng zawng zawngah khuan hetah silai mual Trinity atanga chite thleng sawn chite chhak Falkland zawng zawng saw mi hausa in milian in in building lian pui pui a tlar phei deuh vek tawh ramhnuai a awm tawh mang lo a ni. Chutiang ang chu kawng an lo sial vek tawh a ni. Tichuan, heng chu mai chu la ni lova, vawinia hian Pu Sawmvela hian a chin chhuakin la sawi leh thin sela. Pu Zoramthanga huna kan kan hnungah i ti mai ang sorkarah khan vawinia hian mna zpm hian. An sawi ruk a chu. Aizawl dai version kan siam mek hi inthlan leh dawn hnaiah chuan kan puitlin anga kan hawng hman anga heng te hi a ropui em em a kan sorkar hmalak hi ti ten an sawi ngam a. Heng zawng zawng hi tu tih nge mnf sorkar laia Khutah Sihhmui atanga sawtah Mual Lungthu, Aizawl chhim lama daivatna tur, Aizawl khawpui tih thawlna tur khutah rel hetah a kal thla dawn a ni. Chutiang mai pawh chu la ni lo. Brigade hnuaiah leiverh tlang sawi te kha mi tam takin an nuih a za thin a ni. Tuna kan CM phei chuan Kulikawn atangin Bawngkawn saver tlang se zar kawtah chhuk dawn ila engtin nge ni eng le an ti kual vel a, khatiang ang kha mi nuih ti za ah eng emaw lai chuan thu te pawh hi kan lo sawi thin. Mahse kan thusawi a kha kan hotu ten an bawh zui thin avangin vawinia chuan Brigade hnuaiah khu lama lo kalna tur kawng a rawn thlur niau nuau tawh a, chutah khitah muthi hnuaiah an verh tlang anga chutah lo kal lehna tur tuirial kam chhak lampang inzin champhai inzin chuan zero point inthlen dawn atang khuan han hawi thla ula. Kawng te chu a thlur niau nuau tawh. Khami lei verh tuirial lei dawh hran a, khalaia kal tura kha in hmu ang. Tu sul hnu nge? An nuihzat pa Pu Zoramthanga sul hnu kha maw le? Kan thil sawi tawh te hi kan bawh zui a, a hlawhtlinna hi cheng vaibel chhe sang tel a nih avangin Thawk leh khatah a lo lang mai lo. Khami kha nghah kan peih ve te pawh a ngai a ni. Vawinia thil ropui tak tih an han tum ve te chu Aizawl khawpui kan capital a bialah Thenzawlah sawn zu tum a maw le? A huaisen ka ti a nia kei chu. Khatiang khan ti tak tak se. Helaia overground ho pawh hian vawthlu duh hian tam lawng maw le? Thil tha kan tih tumna lamah hian midang pawisawi kher lova tih te pawh hi a ngai a ni tih te pawh hi lo zir chhuak ve se la, keini pawn chutiang hre kar chuan kan hma lam i pan ang u kan ti a ni chu ka lawm e.